ka channel la ka lo ma cheu ra thau ka ni episode ma sazo ka khan nawa le clear ne na kanin to kha ka lo shil to cha an pan hi chuan an in soi fia a chuan lo swal thei thin li tuk wangin ka lo shelawa ma se avai khan Ashley ti ve ka lo ni a an ma ni nan lo twar vek kha lo ni ronga thleng to chu hun thleng to a kan da a ko mai takin hna kan la thoka pan hi chu ka kom nge le ta chan em em ani nen chuan in chian thatna ni a ma se wa nen chuan engi mo om hian ka sha se Ashley ne len hwala chu wangin in itwana chu ke ma bula ka da shingai ni se partizan khan ka roilu tuka ka tu ti mai lo chu o chuan tuna hian nawa apartment a ka omani bedroom ma ding chu ka hmuter ringata ma ka soi man ma chuan thinrim takhi ron tlan lut tawaka oi ni lo Ashley ni nawa chu ina om ti chu a thinrim me hle me nawa chu mei cherui ne na hmuwa thinarim dungota chuan a hmu anga ni lo thu shil fia tum char chang chuan a be ka chang chuan thala ka ron vum chuak taringot ni zana nawa ne na kan thala kho kha lo ni a kana kanin biak lai a kanui ho lai vel te thala ka lo ni a khachu a kar lama min shwai lai te kha ni a oi kare enga tinge he tyang khelak te ne ya wa chuan kor a in thlak photanga chuan kanin be ho ang ti a soya chu ru ma chang chuan a shwai chhuak ka ma se chu mi hnu lo ka chuan run lut le thu ta chuan mi ron ang khum ta chiam me ra ka pasal hwal hi ti boy ni ti ka sha nya ti a inge angani lo nya ka ti a ka chunga fel me me ani kha anin kar eng ma om lo ka ti a oi che ring re renga mi ati a khela khau chu ko ka ipai na kanuna chan him wang me in kul le ka pasal hwa thlengin nei vek thei ti dan thei ne pasal hwa thlengin ron la ki tuma mo engting pontum la inei thei chuang lawa eng mai ni lau ati amiron kek ta a t-shirt ron hak pa cha ron tlan lu ta man shama ron kal na ya Ashley chu apoma ma changina potson ta a nakina ka ron kal le huna heta hian om to turani lau ati a mel room ta vaka chuan akal ta a ka kong ka khar char chungen poi ka tilutuk nawa bula chang ngei dam dil ka tuma ma se ka ta chang thu eng ma chhuak theila wa chan room chang chamin pot chhuaka akara min shwain ke ina chuan min shwaya kankal chung zong chang kan re kot kan thleng chu atang ve ta chawa sira he thil thleng zong zong wang hian ka ti palu tu kani jana ka rui deuh wangin thu klem te pok soi ni mai thei se ni jana ka thu se ho kha dik ve te chu omani in lung chung chang ka shil te che kha mangai chan che ni nang ang tu man om lo school kan ni chang pon ka mangai to che nang pon min mangai ve te ro atia kare no wan min du ve ni chu khak chan min ti boy me me lawan ni nge chu karing reng ani kha chu chu ngai thak nom ka tel tu kani te thil thleng ta ke mi rong khoi ta rin anin hwale lom ni kan om dun thei lo ti ka sha ta wang chuan nawa Ashley ne nin hwale lom nang bulo om tur ni chu wangin kan om dun thei lo ani om dun thei lo ti a shalom ka shalom ma se kanin hwal na chan om chun chu tung kwaten family lampang business anti du wang ani ma ka hmangai lo nang ma lom ka hmangai min hak char char mai thei angem ei ka ti fel vekang atia nawa chuan bo thlap ta vek mi pathuin hmangai ne in kara chuan ko mani tak chuan nawa chu ka du ve deuh thawani ma se Ashley hi engang hmei chang ya ni ti ka hri chiang lu tu kani pain ke ma ta na ama kal san chuan ti chet nan min zui reng don ti ka sha ni ti pal nawa a om dan ka sha lom alak sak che ka tum anga ngei la ya sin na khan ta ti na lu tu ka lom drama hian nang ma le Ashley ne na om ka du lo wang ani tu wangin khongai in kan pani in chan chau ni ang ti a achan tira chuan nawa chu angoi wang alu thinga ole chu i du dan ani chuan le ati a chang chang ka chhuaka akara min kal pe lai chu ka hmu ma se du khana di ka siamin ka sha tro rong nin anin hwal box si a nuwa chuan ka hna ka in sorbing le ta chu ka bo sanga achang chu a ha khak deuh takin hna ani tin deuh tho Ashley ina ron tlo thin hia ama le na wan panin om dun lai hmu po sham to nak lai chhia tak tak min le ti boy na po khanin om lu tu kha chu akota coffee pani akinga pal ang dewin ma le ka dokana charon ti hu ta veka coffee kha asal tuk ringot vane thak takin ka engma kang lo shama khongai mel deu na rong kala ma se bum theilau ati lui vekani ti ka sha po bathroom ka kaldonin lipstick in dar thalanga chuan keima chungchang che pui zia ka tak takin mo tinge he ti chan ti ka wazo chiang in changa ishiat kha chan chu ring ro he chu chen ti chawani hi nuya chuan restroom chu cha san ta ui kare amol dan em hi tak chuan athu soi kha ti tak tak ani chu
Athan chu chumi card ta chuan business partner poimo tak tak nen meeting kan nei dona nervous tu ka chu wangin ka laptop a chuan ka presentation le turin ka kala thak tak main ka document thau chu alo bo vek ni chu an omzia nei lo achan chu ni zan ka pun ma kha chuan ala om vek sia thum ke en non vek kha ni si emonin ka laptop chuan hekani pan kong ka bula chuan Ashley adinga min nui sat fak lai chu ka ta chuan ama thil ti vekani ti ka shangala le nawa bula chuan arukin ka presentation ka jun ho thela thu ka soi phulutuk dam takin nawa chu thu in chu partner bula chu laptop chunga virus soma wanga file zonga in delete thu ashila wanga meeting chu son hlatur na shil boka chu partner chu a thin rim melu tuka wa chu ron ang khuma virus monia company hi professional deuh tur akalo nga yasin se ka diklawani hi exhibition poimo je hi shat katring ani ati a chuan meeting room chu thasanta a kare hethili za thakna turingot kati swal vekani po chu ka tikla chhia ani wangin a shem na zong chu kan va in keima wang vekin kan toranga yani oi chhejok chui shem chu ta chu wa chuan clear chu room chu thwasan tur na shil lamaron hoya hei ti swala ni lauti ka sha tuemonin laptop an hekani ang dang chung chang kalau bi chiang ang ti a wa chuan min mo pu lo chu nuam ka ti ani ba fel takani ka hmangin chan po ni se ama chu ka kaltir ta ni a chan chu Ashley na kanuna ti chha lo nan se hei tu na po kanun hi ti chha da tum phe ta ni hi tok to ni Ashley hi mei chira thlak takani a nawa anga mi pacha hi a phu hlol hlo ni chon nawa chu ka ti to pa nawa thil shi du che ka nei ni ke pon ka hmangai che kan pani hian kan tum chin tur ani katia nawa chon makti mel takin min en a chu angoi wang huwa chuan Sarah katipal Ashley hi katana du khlan tu thaberani itan chon she thiam har mai sei ma se khong itakin she thiam ro atia thiam ro labina na ni enge mazat kalta lok khai min hmangai thumin shila na chuan ke aya ani a khangta amo neina ya in hausak na chu a khang zo kamo se enge ka be sei chuan anin huala lom mi mol tak kaloni chu wangin kalu chu ka thinga o ka she thiam alom ka ti a jang chuan ka chuak ta wata tiang lampang chu ka ngai to lo to ngai wan nei thak takin project thar kan ti tur aron la tu chuaka Richard International Core Asiama ke ina sculpture mo tak tak kalo siama ngai do ipon platform tak tak kala design boka te thei tak tak nan he kan tan cha project ro pui takani hian sculpture industry hawina min mu na asang boka nga khachu building ko ta chuan clear ka nga ka kan ei do na motor valak chung ani a chuan ka ming ron kauri ka sha nunglam ka hoya chuan maktakin benali sira mu je chuan nuam le hle me ti a chuan anuya titakin ke en wow avrai to ve a enti khani lo le ta nge mi lo text lok lawa ti a mai ron kon sira karon le le ka ring reng ani ka ti ve le chuan clear chu motor ne ron thlen mu fu a kalwa chu hun to dona chu wang chuan ben ne chuan kan number kan in pe a chuan in hule wat turin thu kan siam boka best friend ka bula ron le chu anom hle ra chuan clear chuan ka scooter ron von tungen ni a avan chelo em ati a kanuya chuan ka chan pa ben ani kha ka ti a ingina deu mi a ka ti a terry chu a ming chu ben mo nuna kalal fa pa chu ka muto ni hi min pu yangai do na ni o sara ati a ole ti signal chu ka pe phulu tu ka chu wangin kan ei lai chuan ben a chung cha chu min zot ta seka an panina nin me viau ko ringa nen chuan restaurant a chat in mo kan tum chu amang thawin mi pui angaina a chuan ala fel em a ne na in biak le chu nam ka tilu tu ka ni hala kan pahnia kan exhibition siam nge hong ti to kan tun tuma kan thu tiam khaili sia em ati a ben chon chuan nia exhibition handun kan nin tiam kha ti a chuan San Francisco ka na chu akal tlang vak lawa in ai na kal tlang lo dewa che thil ka zir ni mani chuan nang maron hule che a kan pahnia exhibition handun na hwai sen na min pe ani ti a ngei dan chuan min ti phu hle ani chuan ke pon thapoi mo tak kalo nei ve a pani chu ke ma ka ti thei chu ka in ring lawa ma se a mel ka mo chang chuan ama bula ai soi chu ka du lawa ni wang chuan kanuya o te reng mei kan mu mang chu iti hloking myang ka ti a ole he project lebe na pui hi ya ka thoko pon karin ana kal tlang hle ani che na mi tu ma chu ka thil tum ru chu ka shila poni la effect chu thokvak don lawa ma se opoi ti tan chun a boi thak de mai theya a kha chu benabula ko ama project chu ka tholai chu lam chu ron hoya ka zo na kha ilisha em atia chan na chu kala hak rangania atia graduation ni bana anu ni tura min zo na chungchang kha ni ti ka shangal theime a hmela chang chwa kare min langai na rengamo re tak nu apo mile du rengamo chu mangai ngai poi mo mi dewani ase ke pokani ve thawal he khum tham tak chunga nawa chu ka mangai na pe char char kha
Kula Ashley om lai reng pon kala hmangai thei em kha ni chu tiang lam jong chuan ka du ve lo ani ase ka thian ta na abo chuan na har don lu tuk ani chuan ka om nom lo chu mi ron hmu a nuya apoi hlenim sera du hun la ro ka hak theilom ati a project a chuan kan thok chhun zom le ta a be se na dik lo hi ti top na ta na ka du lo thu shil mai to kha ka ni sin ka swal tak zet ani net ka du lo ani ka thian ani box ya ka du lo ani ase kan tha ang tro yo he ka sam kha do mai the khongai takin mi lo shi thiam don ya khongen mi lo subscribe ula bell khamet ula like in lo share lo comment